Rem Family YouTube channel thirtute che bei leh vek u. The Golden Boy, Episode 34 to 36 kan thlir ho leh ang. Episode hmasa lamah Suna chu Ferit leh Seran puihna in a pa in atang tlan bo in Pelin inah a riak a. Kaziman a fanu tlan bo tih a hriat chuan thinrim hle in Fuat bulah zawn hmuh sak turin a ngen. A fanu bo thu ah a nupui chu inrawlh ring nghalin a sawi sa chiam a. A thinrim em avang chuan tual a thah duh mai pawh a inring hial. Chutiang mi a ni tih hre chiang Seran te unau chu thlamuang thei lovin Suna chu Seran chuan an nupa room ah a ruk a hruai luh dan chu ngaihtuahin thil thleng chu Orhanan a lo hriat tawh avangin Ferit chu thil awmzia a zawt chiang ngei dawn a. An room ah Suna chu a hruai thei angem? Engtin zel nge an awm chhoh dawn i lo thlir zawm ang. Suna chuan a pa call in a dam tha a, ngaihtuah a ngaih loh thu chu sawiin call a dah zui. A biak zawh chuan ka pa hian min that duh hial ang a ti. Seran chuan kan hlau bik tur a ni lo, puitling kan ni tawh, a thil tih engkim kan pawm zel chuan kan la inchhir ang. Hetah hian i him em em ang, tiin a hnem. Motor hnungah Abidin nen chuan chuangin in lam chu pan an tum. Ferit lah chu lo phur hle in a lo zuang vel auh auh a. Orhan chuan i fakat call in inchhungah thil danglam thleng a awm em tih a zawt. Suna hi a tlan bo a, Kazim hi a thinrim viau a nia, kan inah hian kan lo kawl reng lo maw? Chutiang a nih veih chuan kan buai nuai dawn a ni. Ferit te awmna chin lo ngaihven rawh a ti. Ferit te chu rawn thlengin carpet zawn luh tumin Yusuf te chu an rawn kal a. Ferit chuan, Min rawn deliver sak thlap alawm, An zawn lut mai ang, puih kan ngai lo, lo ti thuaiin an zawn lut a. In chung lama an zawn luh lai chuan i fakat chuan lo biain an carpet lei chu phawrh sel a, en a duh thu chu lo sawi. Ferit bawk chuan, Kan room ah kan phawrh law law ang, a ritin a hlai tham a, ka nupui duh tak hian a duh ber a thlan alawm, a mawi lutuk, lo ti nui sangin i fakat chuan Seran bulah, I u nen engtik nge in inbiak hnuhnun ber? Thil thleng engmah i hre ve lo em i? a ti. Seran chuan, Nimin kha chuan kan inbia a, vawiinah an tep an thlen hunah min lo hrilh rawh ka tia, engmah a la rawn sawi miah lo a ti. I fakat chuan, Ka ka atanga thil i hriat daih chu a tha lo ang, inchhungkaw buaina a ni sia, I chhungte call la va zawt zawk rawh tiin Seran chuan call tum ni awm takin room chu pan nghal. Carpet zawn lut tute an kal ve leh hmanhmawh taka phelh nghal vat vatin Suna chu rawn khuh chhuak nghalin minute nga dang awm leh ila chuan thawchhamin kei hi ka thi hman hrim hrim ang a ti. Ferry chuan an thil tih chu nuihzathlak tiin a lo hlimpui leh bik em em a. Seran chuan rei lo te tal inthiam lo na neih ve awm tiin a u chu ngaihtuah takin a kuah a. Ferit bulah ei tur chah tur chuan a ti. Yusuf chu choka ah lutin Dishle chuan a lo en reng a. Dishle in a ngaizawng tih chu a hre ve reng. Halis chuan Pi Hataki nulat lai thlalak chu enin a lungchhe thar hle a. Tun hnua a hmuh leh fo takah chuan a rilru chu tharin englai pawn a ngaihtuah reng a ni. Kazim chuan Esme bulah coffee tak tawk a siam tur chuan tiin tawngkam chhe tin reng chuan a an khum zui. A nupui a sawi sak chauh vek tawh chuan choka lam chu panin chhuar inkalh chu a hawng thei mai lo a. A thinrim tawt tawh bawk si hrehawm tih chu a puak chhuak ta a ni ngei ang. Bungbel inkhai hmang chuan chhuar chu a vaw chiam a. A thawm hriain Kazim te chu an rawn phei vat. Esme chu tap chung chuan auin, Ka chau tawh tak zet a ni. He hremhmun atang hian ka chhuak thei lo a nih pawhin ka nunna hi la zawk mai rawh se a ti ruah ruah a. Pi ber chuan beng daih tumin, Hetia i nupui awm chhan hi i sawisak nasat lutuk vang a nih hi. I nupui hi mi a ah chhuah i tum a mi? tiin Kazim chu a lo ding ngawi reng. Esme chuan, Suna leh Seran chu an in enkawl thei alawm, tinge i chhuah zalen mai loh a ti. Kazim chuan a thil sawi awmzia chu zawt nghalin, Nang hian dawt min hrilh em ni? I fanu te chu an in enkawl thei i ti maw? Seran hian a enkawl tihna mi? Ti vin leh tuarin pi ber chuan lo khak lehin thil dang chu an sawi zawm ta lo. Esme sawi dan atang kha chuan Suna awmna tur chu Kazim hian rinhlelh a nei nghal ngei ang. Ferit te room chu rawn kikin hmanhmawh takin Suna chu veranda ah a chhuak nghal. I faka chu rawn lutin Seran bulah chuan, I chhungte chu va tlawh la tha lo maw? I u awmna chin in hre bik si lo, a ti. Seran chuan, Tunah chuan ka pa in kei pawh min dem tel leh ngei dawn a, a la thinrim rih a, nidangah kan va la kal ang, a ti. I faka chuan varanda kawngkhar chu va panin, Helam te hi ka khal khat ta hle mai tiin kawngkhar chu hawn a tum. Tunge in room hi tifai thin a, kawngkhar te hi a paw lutuk, an hru ngai lo a mi tiin a hawng hman lo. Suna chu pot hnungah biruin pawnah chhuak se chuan Suna chu a hmu chiang viau ang. Bathroom hman te chu dilin a chhuak zui. Orhanan lo thli thlai deuh tura a tih avanga chutiang a rawn lut chu niin Seran chu hlauthawng hle a. Ferit chuan, In hnuaiah ka zu chhuk thla ange, min rinhlelhna hi kan tih bo loh chuan a khat tawkin min rawn vil reng ang a ti. Zan zanah Kazim chu rawn kal hlawlin security te chuan i lo kal thu kan han hrilh ange tiin Kazim chuan vin zekin ka fanu hmu turin ka lo kal a ni mai, lo buai chiam a ngai lo a ti. Latif pawh chuan rawn biain a chhang tha duh lo. Seran te room chu a pan nghal. Ferit in hnuaia a chhuk hlan a ni bawk nen room a va kik chuan Seran te chu an hlauthawng hle. Kawngka chu hawnin Ferit a awm lo tih a hriat veleh Seran chu beng thlu nghal tawpin a u awmna chu sawi turin a ti nghal. Ferit chuan Sultan chu lo be falin Yusuf hi ring lo tur leh lo thli thlai ru reng tur chuan hrilhin thil danglam thleng a awm a nih veih chuan hrilh nghal vat turin a ti. An ti tih lai chuan Yusuf chu rawn kal a, Pu Kazim a rawn kal thu chu rawn sawi. Chu veleh Ferit chu hmanhmawh takin room lam chu pan nghal. Kazim chuan a fanu chu dawpin khumah chuan a rek bet. A thinrim em avang chuan Seran chu thaw thei lo khawpa rek hmanin Suna chuan an thawm atang chuan a nau chu a pa in a that mai ang tih hlauin thil eng emaw remchang a hmuh hmang chuan a lu ah a rawn chhu thlu. Ferit chu rawn lut leh che in Kazim chu khumah nikhaw hre lo chuan a awm. Ferit hi rawn thleng hma deuh se chuan thil pawi a thleng hman lo tur. Ferit chuan Tunge rawn chhu tu tih leh chhut thluk a ni tih a inhre hman lo ang. Chandelier in a rawn tlak angin kan ngaihtir dawn nia a ti. Kazim chu tih harh tumin bathroom ah chuan a hnuk lut. Rawn harhin Ferit chuan kan chandelier hi a lo nghet tawh lo tih ka lo hre miah lo va, room ka rawn luh khan a rawn tlak che a, nikhaw hre lovin i awm alawm a ti. Hospital a hruai chu tumin Kazim chuan tui zu la tur chuan a ti a. A chhuah ve leh Seran bulah, I van nei khawp mai, ni lo se chuan mahni fanu te thattu ka ni dawn tihna nih kha. I u hi i thuk ru emaw, a awmna chi ni lo zep pui a ni tih ka hriat hun hun chu midang zah lek lovin he in atang hian ka hnuk chhuak cheng a, i nu chungah pawh thil tha lo zawk ka thlen tir khawp ang. Eng pawh ti la, i u chu ka zawng hmu dawn tho tho, tia vauin a chhuak zui. In hnuaiah midang ho chu mang tha hlawmin engmah thleng lo ang mai chuan a awm a. In lamah Esme chu lo mang ang hle in, Seran chu engtin nge a va tih ang le, buaina eng nge a va siam ang a ti. Pi ber chuan, Seran chuan engmah hre hleinem, engmah thleng lo ang tiin Kazim chu rawn let. Suna chu Seran bulah a awm tih i sawi a ni lawm ni? Ka va hmuh si loh a ti. Pi ber chuan, An awm dun a tih loh kha, an unauin an in enkawl theih thu a sawi mai alawm. Thil ngaihtuah chiang hmasa lovin eng thil nge i va tih? Midang an awm ve vek awm sia, min ti zak khawp mai a ti. Kazim chuan, Ka fanu ka tih hlum hmain chung lamin min rawn dang hlauh a nih kha, vannei tak ka ni a ti. Esme chu enin, Ka lakah hian eng emaw chu zep i nei tih i hmelah khan a lang vek, i la sawi khawp ang, tiin a rinhlelhna chu a nupui leh Seran lakah chuan a lian hle. Suna leh Seran chu ti tiin Suna chuan, Eng nun nge kan hman mek hi? Engtikah emaw chuan ka pa hian min la hmuh tho ka ring, a ti. Seran chuan a eng lam zawnga hrilhin, Tun atang chuan i thinlung duh zawng chauh ti tawh rawh. I hmangaih leh i rin tur tak pasal i la hmu ang a, hlim takin i la awm dawn alawm, a ti. Suna chuan, Ferit hi mawl deuh hlek mah se, mi rilru tha tak a ni, a ti. Ferit chuan Seran bulah, I u awm chhung chu thutthlengah ka mu ang a, engkim a that vek hunah kan pahnihin khumah kan mu ve tawh ang, ti sen senin Seran chuan Ferit a zia chu ngaiah nei tawhin a nuih liam vel mai mai a. Suna chu zankhua chuan mu lovin a ngaihtuahna chu a kal thui hle a. A nau tan lehkha hnutchhehin zing hma takah chuan a chhuak zui. Yusuf nen intawkin Suna chu engtia lo awm nge a nih a zawt nghal. Suna chuan, Niminah in atangin ka tlan bo a, tunah kir leh ka tum a nih hi, ka chhuah theihna min pui rawh, tiin an inbe lai chu Sultan chuan a lo hmu reng. Yusuf chuan chhuahpui theiin pawn lamah Yusuf chuan, Pui theihna che ka nei a nih phawt chuan min kawl thei reng a nia, ka unaunu ang chiahin ka en che sin a ti. Suna chuan, Min pui theih dan tha ber chu he hmun atanga i chhuah hi ni. Seran hi a dam chhungin Kawrhan Maunu a ni tawh dawn. An tepa Seran i hriat kha a ni tawh lo. A unaunu tak ngial pawh hi a nunah ka leng tawh lo. Nang pawn beidawn san rawh, in inkarah eng hmangaihna mah a awm tawh dawn lo, a ti. Ferry chu rawn harhin Suna lehkha hnutchhia chu hmu. Seran chu kai tho nghalin Suna chuan ti hian thu a hnutchhia a, Ka nau duh tak Seran, i tan harsatna thlentu mai ka ni a, i kiangah awm reng ila, ka pa hian min hmuh hma chu buaina a rawn siam reng dawn tho. I nunah dan thar tam tak a awm tawh tih ka hria. Kei min hum reng chu i thei dawn lo. Ka pa ina let hi thil tha ber a ni. Eng pawh rel se, kei chuan ka pawm vek ang. Ka hmangaih lutuk che tih hre reng la, min ngaihtuah duh suh ang che, tih chu ziakin Seran chu tap zawih zawih a. Ferit chu a bulah rawn thuin a thiam ang tawk chuan a lo hnem ve. Seran chuan, A chang hi chuan min fuih phurtu tha tak i ni, a ti. Yusuf chuan Sultan chu biain, Nizan zan tlai tawhah khan Ferit nen tinge in inhmuh? Kazima leh Seran te unau buaina nen inzawmna a nei em? a ti. Sultan chuan, Lo buai lo tura tiin, Engvanga Suna chu a ruk a hruai chhuak nge a nih? tih leh Enge a rawn tih tih chu zawt let daihin, He Mansion-ah hian i la awm duh a nih chuan eng thil pawh i hmu emaw i ti a nih pawn a thleng lo angin i en liam mai tur a ni. Chuvangin tu pawh ka hmu a nih pawn hmu lo angin awm rawh a ti. Pelin in lo langin a cousin Burak chuan a rawn tlawh. Bialnu a neih thu rawn hrilhin an titi laiin Ferit chuan a rawn call. Pelin bulah chuan Suna haw leh thu chu a va hrilh ve. Pelin chuan chhuahpuiah lo sawm zuiin Ferit chuan duh loin an boruak a tha rih lova, han chhuah vah pawh a phur rih loh thu a lo hrilh. Zing chaw chu kil tlangin Halis chuan Seran bulah I pa chu a tha em? tiin Seran chuan Tha e, min rawn hmuh lawk a tum a, rawn tih buai kher che ka duh lova ka hrilh lo che ni a ti. Halis chuan, I pa rawn kal chhan chu thil pawimawh tak a nih hmel khawp mai, ni lo se i unaunu kha a rukin engvangin nge he in atanga a chhuah a ti. Seran chuan sawi mai tur a hre lo. Ferit chu rawn tawng a tum a, Halis chuan lo ngawi tura tiin, He inchhungah hian ka hriat loh a, thil a thlen fo chuan kei hi chhungkaw pa ber nih enge a tulna? Upa zawk te hriat lohin nangni hian in duh duh danin he inchhungah ro in rel theih in ring em ni? Engmah hre lo turah min dah ngam a ni maw? a ti. Ferit chuan, Ka pu, he thil hi Seran te chhungkaw lam buaina a ni a. Keini hian thil dik tak kan ti a ni, i rem tih chuan thil awmzia ka hrilh fiah ang che, tiin Halis chuan dawhkan chhuahsan pah chuan, Tu hi nge rin tura rin loh tur pawh hi ka hrethiam tawh lo, a ti. Chu thil a sawi zawh chuan i fakat chu tap chhuak tawpin, Engvangin nge he thu hi min hrilh loh? tiin Ferit te chu en. He inchhungah hian engmah hi ka thunun thei lo a nih hi. Tangkaina engmah nei lo angin min chhuah ta nih hi a ti. Gulian chuan, Engvangin nge engkim chu thunun i tum kher a, enge chu ringawt pawh chu i buaipui a ti. I fakat chuan, I fapa te nupa hi enkawl tha ni la chuan kei hian engmah tawrh ka ngai lovang, engpawh thleng se Halis hian keimah hi sin min dem leh ber dawn a ti. Orhan chuan lo beng daiin, Feritan han hmu se, a pu chu han hrilhfiah rawh se a ti. Suna chu an in kawngka ah chuan ding ran tawhin a nu chuan a rawn hawn. Inchhung an lut fel tihah Kazim chu rawn chhuk thlain Suna chuan eng pawh huam chuan a lo ding reng. An naupan lai hun chu ngaihtuah let lehin a nau a chhan avangin a pa hauh huamin a ding reng a. A nau chu biruk tirin Kazim chuan a nau awmna a sawi hma chu a pheikhawk chhah tak chuan a vaw chawrh chawrh a. Vawi tam tak vuak chu a tuar a, tun hun chu lo langin naupang te an nih lai atang kut tuar tawh ni mah se a pa an hlauhna chu a la ngai reng. Kazim chuan khawnge a tawm bo zawt nghalin Suna chuan Seran bulah a awm thu a hrilh. Ngaihdam chu dilin Pi ber chuan, Suna hi i sawisa a nih chuan kei hian mal ka sawm hauh lovang che, dam takin a lo let a, i thu zawm turin a lo let a nih hi, kut thlak a chulna a awm lo, tiin Kazim chuan a khawih zui lo. Room ah Suna chuan, Seran hi a that lo chauh asin, A tan harsatna engmah thlen tir ka duh tawh lo a ti. A nu chuan, Ka thinrim tawt lutukin bungbel ka ti chhe rum rum a, rilru fim pawh ka pu lo. Mahse i pa chuan kut min thlak zui tawh lo, a upa tial tial a, a sim chho te pawh ni mahna a ti. Suna chuan, I ti tha hle mai, bungbel te i ti chhia a, i hlauhawm sawt ang, tia nuiin a tap chhunzawm nghal. Engtin nge khatiang fa nei tawh, upa tawh bawk si kha ka neih thei ang? A fapa enkawlin a lawm lohna thlen palh ila, kutte min thlak ta se, tunge min chhan ta ang? tiin pasal neih chu a hreh thar hle a, mahse duhthlan tur dang a nei si lo. Ferit chuan a pu chu hmuhin an buaina chu a hrilh vek a. Keimah vangin Suna chu an tep lamah a hming chhe ta kha nia, puih ngei ka duh ni, a ti. Halis chuan, Chu pawh chu ni se, ka hriat lohin engtin nge inchhungah i hruai luh theih? Kei hi min va ngai pawimawh lo ve, a ti. Ferit chuan, Ka pu, ka laka i thinrim hi chuan ka hlauthawng a, Enge tha ber ang tih pawh hi ka ngaihtuah hman lo. Min hrethiam rawh. Seran hian a u hi a hmangaih em em a, ka nupui a nih tawh angin a chhungte chu kei pawn ka ngaihtuah tel a ngai a ni. Seran te chhung hi kan dawhkan kil thei khawp a, kan chhungkua ah kan siam tawh a. Serani unaunu pasal neih tur thu ah pawh hian sawi theih kan neiin ka hria. Kazim hi i hriat angin hetiang mi hi a nia. Suna chu eng ang mi nge a neih tir ang hriat a ni lo. Kan ngaihtuah tel a ngai a ni, a ti. Chung zawng zawng a sawi hnu chuan Halis chuan a tupa chu puitling tawh ti zawk hlauhin, Tunah chuan thu mai mai ni lovin a takin ka hmu tawh a nih hi, i thil thlir dan hi a zau a, Ka chhuang hle mai che a ti. Ferit pawh chu a pu fakna chuan ti lawm ve hle in Halis chuan Kazim a hmuh chu tum nghal. In hnuai lamah Gulian chuan a pasal chu lo ti ti puiin Yusuf chungchang chu sawi pui a. Helai hnaiah Seran leina hnai thawh tir hi thil tha niin ka hre lo. Midang dang a kawm kual a, Seran ti hming chhe palh tu a ni ang tih hlauhawm kan hre chiang bawk si lo a ti. Orhan chuan kan ngaihtuah ngai a nih chu tiin Gulian chu lawm rilru hle a. Gulian chuan a fapa Ferit a duh dan ang ngeiin Yusuf chu chu in atanga chhuah tir chu a tum a ni. Feritan a pu a biak zawh chuan room ah kirin Seran chuan thil thleng chu lo zawt nghal. Ferit chuan, Kei hian thu mak tak ka va sawi a ni, mahse ka sawi tha viau aniang. I pa hmu turin ka la tum. Ka pu chuan Suna dinhmun chu a hrethiam tawh, a ching fel vek ang. Mahse kan lakah hian phut a nei a ni, a ti. Seran chuan eng thil nge zawt nghal vatin, Pu Halis a sawi ni miah lo, fa neih chungchang chu Ferit chuan a hrilh. Ka pu chuan naute nei turin min duh a ni, a ti. Seran chuan thil theih a ni lo tiin hnial viau mah se, a u a chhanhim theihna tur a nih miau avangin Ferit bulah chuan a rem tih thu a sawi ta ringawt a. Kazim chuan Halis-a a rawn leng dawn tih a hriatin a lo phur hle a. In thar chungchang pawh ka lo theihnghilh hmin vek tawh a, an peih tawh a ni ngei ang. Kei hi a monu pa ka ni a, ka thil duh chu a ti dawn tih hi ka hria a ni, ti vel chiamin intuai hnum tur chuan room lam chu pan. Ka zim chhoh hlanin Esme chuan a ni bulah, Seran chu enge a an tih hriat nan ka be hrim hrim dun ni, tiin phone chu lak a dil a. Ka zim chuan an phone a laksak avangin an duh thuin tuman be thei lo. Esme chuan Suna bulah a nau be tura tiin Suna chuan Seran chu biak a hreh deuh a. A tlan chhuah theih nan puiin amah vangin a pa in a ti hlum tep a ni si a. A nu chuan, I nau hian a ngaihtuah dawn lutuk che, i aw a hriat loh chuan a rilru a nuam lo vang. Kut i tuar loh thu i hrilh dawn nia, a ti. An unau chuan inbiahin Sharon chuan a u aw hria chu a thlamuang sawt a, a pa kutthlak engmah a dawng lo pawh chu mak a ti zawk hle. Pu Halis-a lo kalin, Pasal i neih loh nan ka pa a dil sak dawn che lawm, thlamuang takin awm rawh, a ti. Chu thu hriat chuan Suna chu hlim hlein a nau chu lawmthu hrilh mawlh mawlh a. Halis chuan a dil hlawhtlin sak a beisei hle. Pelin leh a cousin te chu chhuak dunin Burak chuan a bialnu hmuh tir a tum a. Lo thleng ve nghalin a bialnu chuan a thianpa a rawn hruai tel. Pelin chuan, Midang an tel dawn tih tinge min hrilh loh a ti. A lan dan chuan a unaupa chuan mipa dang a ngaihtuah sak a nih hmel hle. Ferit leh Seran te chu chhuakin Abidin chuan a rawn call. Yusuf chuan Suna chhuah theih nan a pui tih a sawi chhuak a, Chuvanga midangin Suna a awm tih an hriat phah a ang a ti. Ferit chuan ngei hlein Seran bulah chuan, I bialpa tawng theih lutuk vang a nih hi, ani chuan a sawi darh kual a nih hi a ti. Seran chuan, Ka u chhuah theih nan chuan a pui ngei a, mahse a sawi chhuahna chhan tur a awm lo, Ka tan a tha lo tur tih hre rengin a ti duh bik lovang a ti. Ferit chuan Yusuf a rin em avang chuan a thinrim let. Suna in pasal a neih loh nan theihtawp ka chhuah tawh a, kha Yusuf khan ka pu lo hriat tir lo se ka ching fel vek tur a nia. He pa vang hian em buaina pawh awm se min dem thei lovang a ti. Seran chuan, Min pui avangin duh duhin min hau thei tihna a ni bik lo. Yusuf chuan eng pawh lo sawi se, engtin nge kei hian ti se min tih? tiin an pahnih hian an inngaih hman meuh lo. Yusuf-a'n Suna a chhuahpui lai kha Sultan khan a lo hmu reng a, pu ber a hrilh tih chu lang reng. Sultan hi Ferit lam tang anga lang siin eng ber nge a duh tih hi hriat loh. Ferit hi pui pawh ni se, Seran thatna tur engmah a ti duh lo tih chu chiang. Ferit chuan, Kan inhnialna lamah ka sugar a hniamin ka hria, pizza ei turin ka lang a ti. Dawrah chuan lut dunin, chulai hmun chu Pelin te awmna chu niin Ferit chuan Pelin bula mipa dang lo thu chu a va hmu nghal. Seran chuan hmu ve nghalin, Helaia kal i duh chhan chu tihian ka hre chiah, tunge i bialnu bula thu mipa saw a ti. Ferit chuan, A cousin Burak leh a thianpa an nih saw, nula saw chu ka hre lo a ti. Ferit chu va kal a tum. Seran chuan, Tikhan awm mai mai rawh, an inkawm khawm lai i ti buai mai mai, i bialnu chu mipa dang nen an awm ve rih a ni mai a, a ti. Ferit chu nui tha duh lovin, Chutiang engmah a awm lo a ti a. Seran chuan, Pelin saw call chhin rawh, a thian pangai chu ni se call a la ang, i call a lak loh chuan thil dang eng emaw a awm a ni mai, a ti. Ferit chuan call in, Pelin chuan a chhang lo. Ferita call a chhang duh lo lai chu lo en dun rengin Seran chuan Ferit chu fiam zui a. Ferit chu thu tak tawh hlein tho thutin an thutna lam chu va pan nghal. Ferit hian Pelin leh mipa dang awm dun chu a hmu thei bik lo. Seran lakah feelings a nei tih a ti lang tawh a, Pelin laka a awm dan hi thikna mai chauh nge a feelings a la thi tak tak lo zawk. Ferit Korhan-a hian tu zawk hi nge a duh tak tak zawk tih chu kan la hre chho tur a ngai ang. Ti thleng hi ni rih se, tunkar chhungin kan thlir zawm leh theuh dawn nia. Chutih hma zawng chuan Remfamily YouTube channel thlirtute mangtha leh vek u.